Api kha khawimaw i car ah hian lipstick i dah em ka tia hei a lipstick te ka inhnawih chawp leh vel a. Every kiss is better than the last It's a home I've never known. Vawiin hi ka ni khat Indiana awmna ania ah Jarsona tuition kal kan va thla zo hei ka pi nen tun dar zang nge pi dar sarih aw dar sarih a ni tawh a ka pu te maw hei ka ka pu pakhat zawk te ti mai sawi thiam daih daih lo hei ka pi pasal sawi buai leh dawn ka pi pasala. U te umm mahse ka pu nih chu ka pu ka pu u ka pu ni bawk sei buai tawp lo hrethiam mai rawh pu pakhat zawk tih la dik zawk ang an in te kan tlawng a an huan te ka hmuh duh chauh sia vlog tum lo deuhin hei ka rawn kal a aw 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 kan lo ti lang ang awi kan thleng dawn chiah kan thleng chiah a chhungah kan lut ang ka han lut ang e aw hei an garage te pawh an lo hawng a hei an in. Vel khan ta hmaah pawh kha Lalzoa te nen kan kal tawh kha maw chuan an grass vel a lo maw ni. Hetah hian hnim a lo en lo a hei eehh. Kan vengah chuanin machine pangai kan hmang mai an ni chu compound an neih zau em avang hianin khitia khalh mai hi ngai thin a chuloh chuan tih tur kha tam dawn lutuk a tlem ka lo hmuh ve cheu a a ti hian a lo zo lam pang tawh ni hlauh zawk a maw kan va kal lai tak hian kan hrilh lawk bawk si lo va rei lo te bak kan awm lo a tlai tawh em avang khan leh naupang hruai kan ngei vang khanin chuan a chhungah te kan han lut anga ka lo hmuh dawn chauh nia aw. Ti nasa hle mai driver he lampang hi an inhnung lampang a nia hma pawng kan lo ti lang tawh a an ram hi zau em em a hei an green house siam te kan en ang eng nge an neih aw engmah an la nei lo pawh a ni maithei maw. Nula pumpa hi pipu kan uai ange min dawl angem aww vlog tum em em in ka kal lo a ih hmelchhe deuhin ka kal a api kha khawimaw i car ah hian lipstick i dah em ka tia hei a lipstick te ka inhnawih chawp leh vel a maw min lo hrethiam a ka hmel hi chu in kan awm mai mai kha car ah kan lut tawp a hei kan va leng mai mai nia ka nuam ve a chat palh ang rit ropui si kan chhuk ang e. Heng lai phei zawng zawng pawh hi an ram a la ni vek ta maw heti hian an lei khan in hlui tak kha an lei ta a nih chu chuan saw laia thingkung saw in hmu em saw laia a tawp ber a mi thleng sawn an ram a ni vek ta chu heng lai phei zawng zawng helai phei thla zawng zawng. Tihian ka pu te ram vek a ni ta maw an nei zau hle mai a in va sak ve mai nia ka duh ni hei tihian thing te an dah khawl tawk hi tah hian ka han kal chho zel ang a camera stand pawh ka lo keng lo a lo che deuh hlek mai thei maw hei thing pawh an lo chhek nasa tawh hle mai. An thingkung vel ho khan lo kit ve thin ta saw an kihna hnu te pawh maw chuan tikhan tah hian an dah ro nih hi thing fak fawm ang tih chuan tlai hian kal mai tur ni maw hei ti hian chuan helai te pawh hi a awm a a zau hle mai an ram hi exer lakna tham a ni maw hei ka cher nghal awk awk mai a ni. Ka cher phei awk awk nghalin ka hria maw An green house chu en chhin ang aw E engmah la awm vak lo nih hi a lian hle mai a thil ten la dah dawn chauh nih hi hei an dah bur mai an tram vel ania chuan an tram deuh hlir an la dah a ni hi hei. Engmah chutiang a dah pawn nei lo e ka dream ania an chingit pawh lo thi vek ani thlasik velah khan maw hei chingit ho kha rawn chawr leh dawn niang ka ring an ṭam hlir hmuh tur a awm a chingit nen te chuan phui hnam te pawh a lo awm ve saw saw lampang saw phui hnam kung a awm ve anih saw chingit hi a chawr leh dawn tih na nge ka hrethiam miah bik lo a an ṭam chu an theh nasa ve hle mai umm hei phui hnam helai mi pawh hi phui hnam ania hei phui hnam tawi te te kha maw helai pawh hi phui hnam tui dawn lutuk no ser ser sia phui hnam hlir in ti hian. A intlar a chuan heng lai a lai mi ho hi an ṭam ṭiak ho an nia an la pawt darh dawn aniang chuanin hengah hian thil theh an nei a ang ka tia awm dan maw hei lei tha vel an pe tlat mai a thlai chi theh chu nei a mahse nge nih ka hre bik lo a lai pawh hi thlai chi theh an ṭiak tawh pawh ṭiak tawh pawh an awm a chuan helai mi behlawi ang khawp mai hei an lo dah ṭiak ṭeuh tawh bawk a behlawi rah hnah vel nih duh hmel khawp mai eh an chhuak nge aw vawiin day one in Indiana kha ni tawp mai chu tah hian kan thu chhin mai mai nge min dawl ang em. Ui ka then nuam lutuk. Hei Jerson chu kan han lam leh tawng e vawiin atan chuanin heng zawng hi ni mai ka tih tur maw ka video te kha in lo enjoy ngei ka beisei a nitin video pakhat zel rawn nei turin ah thu kan tiam ve a kan thei dawn nge dawn lo chu ka hre lo a in lo enjoy ngei ka ring a ka channel te hi in lo la subscribe lo nih chuan lo subscribe vek lo a free nia aw. Thank you for watching Jason Tory. Bye bye. E hei in kan thleng chiah thingkung nal zia ki van nen maw a van mawi tak em tlai chaw te kan han eng a nangni pawh in ni te nuam takin in lo hmang dawn nia aw hei ka pi pangpar pawh a nalh tawh hle mai kan lut ange inah hian.